Boina chuan sa tui tak mai a dan kan en ho le dawn ani bokhla phi kg khat ani ka man tur hi i a olsam em mai a sa hi a rapa te nisa ate po le kan erong bol na kan gas sir a mai hu lum theilai ati po dai la olsam takin sa hi siam theya tin heis kan bokhla pa mi asarang ang arang tuam to hi kan khotlang pe ka ngai dona shal sum tur anga ti thin te hi chuan hei hi an khok lo thina a shal tur tan chuan ati hlok tu te po ni ve a ma silangin mani ei tur anga te mani tu thu sam tak a siam tur nei chuan hei hi khok hla ve kila ke chuang ka dua a chan chu a troi theilo wang hian kan sa tur te kha ati drop in i a troi tha theilo inge a fan biar duar ang kha atam thina wang khanin i ke chuan hei hi pe fai vek ka tu thrin le ti hian kan hi thla anga khani kan hi thla ho kha heng ho hi ti hian khai chu kan pai mai thei to dona chuani kan bokhla phi fai to sa ho kha le min kan pot sin ve deuh dawn ani chan po ngai lawa anema i tikhan ti hian osam devin ati som theya som lutuk po ngai chuang len lawa chuani khang kan ti ta kha kan sil fai anga fai deuhin kan silanga chuanin bela kan da anga tui tlem kan leyang aso na tur khop anga ni mai tui tam leyang ai lo min dewa chhuma ngai lawa wangin tui tam deuh leyang ai lo ani chuan kan chhumang minute nga bel kan chhum hnuwa minute nga bel chia ka chhum o chumi hnuwa chuanin kan da dai tak anga khami a dai hnuwa khanin kan chhumna atang khanin bel danga kan ruak chuak le dawn ani kan na tur bela te roskula bur huya te po ni se bura po ni se adanga kan ruak chuak ang kan chhumna tui hi tel lo thei sham sela a chan chu amonga tui tling a om do an king zela a uma tho to hnuwa khanin khami a chhum tui kan tel chuan sa hi atirim tui lo ve thina ati tui lawa shal sum anga siam thin te bok hianin a chhumna tui hi an lo tel thina ma se hi sa ti tui lo tu le sa hmel ti moi lo tu sa ti dik lo tu ani thin ani chuan ti hian uluk takin bela kan da hnu kha kan tuam dawn ani sarang polythene thiang limin ti hian kan khuang tuam anga a voi khatna a chuan ti hian kan sui borang chumi hnuah chuan lekha puanin newspaper te chanchin bu ang te alian te om se chuan a thalo tuk ma se ka kolrem chan lo awangin ti hian ka tia lekha puana ka ti zo hnuah chin khupin ka china a hnuah hian sarangin ka ti nul le ani boruak ka chhuah lo nan uluk taka kan tuam phui angai ani ti hianin nithum kar khat hnuah ninga hnuah po a hon theia kar khat hnuah po a hon theia du chuan nisa a pho theia du chuan kan gas bul erong bol na bula po da theia ma silangin ka then omte hian rap an lo nei awang hianin an rap chungah hian ka vada ta zoka ti hian ninga chung ka da dawn ani tak chungah hian da ila mai huin han ur sela har salo em maya chuwang chuanin nang nei po in mi siam lei kher ngai lovin nangma ni du thu sam ang takin tui takin in thei dawn ani chuan ninga ral hnuah chuan ti hian a bel a lo awma tui dawn lutuk ani